in ruak te in hun ti te hian adu omemo du omlawemo thon thu hluya nei ve zia china iswang to na ipui tlin theina turai ngai in mun du om em mai khan mangchia shwalut veta chesela engtin ngei te ang papakhat chuan aswang to na project ti hlotlin theina tura du thu sam in na muwa mase chu in ngeya chuan thil du omlo tak mai atonga chenchil tu an omani satli alawa anun na thlengina tor pha lek lek ani Great Britain a hian in hlui to tak tak chanchin nga tak tak atama elek porter te ang tan phei chuan chu thil lom om tak ani sumdong ania in hlui to thom chat le che chat ve chu a hna ber ani atira chuan in hlui tak tak thom chat chu akal pui bera ma se sumte alo khol ve nual hnu chuan thom chat ni lovin a che chat lam chu a khoi ta zo kani mun shang shanga kal kwalin in ruak le hlui to te aleya a chei tha a shal le thin loilena ol sam na laya in lian vak lo hi adu thu samania kumsang kha zakwa somruk bor vela chuan poisa tam tham taka hai lut der to hetiarim taka athola hian suang to na anei reng china engtika emo in moi em amun moi le nuam bok si achia to awanga tu manan leidu to lo tur mu fu chu adu em china du thu sama moya han sak chata aritar ma asum hlom han hai lu le sak na tora du ani kumsang kha zakwa som saria ritar do atuma kumsang kha zakwa som ruk pakwa chuan a indu thu samang chu a mu fu hlo mai farmhouse hui nuam le moi em mai zau boxi chu tlom takena mu fu a aram chunga chuan luite ala luang zuya moi taka a chei that thei chuan poisa la lut nual thei don tia sia amana han shat phei chuan makati zoka abe sei ai dei na lo tlom chana nei nge ringa a hmuna moi te reng nen tu ma chenga nom lo chan nen chuan inzom na nei nge ring bok inzor tu ne na a chana han zo chuan a shan wanga ni thu chu tlang takina soya kumtam tak hetiang na hi alo thok to a building mu zinga tam tak chu a sang nian soya wangin tlom tak takina le china a shal le thei thau zel boka chutiang tura angai ve awang chuan a leita thawani amun molvia ma se a in shim chu a shan do mel via renga alang chul rup to shim boka ma se hetiang chu a thiam ve zong tak kha ani mewa in sia le bal tak tak la om mel tak tak te po moi le nuam em a siam china engma chu a hu phur shan lo chu in chu a chei tha anga mi in an du don lu tuk ti chu a chiang em a a phur hle to zok ina leifel nu chuan a sakdan tur vela design zunga ina khoi main aram chung nok lu tuk chu then fa masak phota tuma hete a in buat sai level hian in chung chang chu sha chian chakin a khotwal mi te zo na zo dreng boka thilmak tak tak soi tur nei an lo om nual mai chu ina chuan cheng om mi alo ma se tuk vera chang chuan ekmak tak tak an mu china he ara mak le zwal chu a in chunga mai ni lo a che vela konga te chuan lim thadum kal kwal hi an mu china a mutu te chuan lim thadum lian le sang takani thu an soi vek ram chung chu aveng ni om takin ram china chuan chu lim thla chu akal kwal china zana mai ni lo chun en lai pon chu tiang thil chu an mu chin heba ka hian chun le zana in chunga changchan thomak tak tak alo chuak china thil chum ri bur ri te thil tlake ri te an she chin in ruaka changa thom chuaka tan chuan a pa ngai chi alo he in thil thleng chin hi an mai lo ema kumsom thum chung la chu tu ma lwa lo le lawin alawom to alo ni khomi de chu alam changa siama duwa ba ka chu ti taka shan chan chu sha renga chak bok a then fai na vel thok tu chuan khomi chen khat te chu in hlo turin a soma an she vel na tho tura tam em lo awang le zan re vel ngai don lo awang chuan an lo du ve mai bok chutia na an tholai chuan elek chuan makti dewaneya ami chhor khomi de chuan jing ma taka an na chuan chana khothim mai nan hole diak chin chu makati dewa mi puite chuan in shang chan chin chu an lo shelu tuk chu ni in no pangte te thleng chuan lim thadum lian le sang em chan chin chu an lo shevek maya
elegero chuan thuleng vak satli amai maya ngain a hne em zoka mase na an tho that thei phot chuan poya ti chuang lo na thokte po chu hmuna chuan an tal rei tula an hlauna te are ve tula atir lamang khan an chi deuh hru to lem lo mase chulai hmuna na tho chu nga ya an nei rei lo thil makle hlo om a thlen ma in kar ni che tluang dawin na an thok manani helai hmuna thil thleng hi researcher Colin Parsons chuan kumsari chung la ya zir chianga tonchiat nei te po mai chana ngei thu a zod veka Colin an thil thlen dan ala khom sa te chu tun chuma kan ngai thlak tur te hi ani a huan le a chevel rama na an tholai chuan eng har sat nama an tok lawa a chevel na an zawa a inan khoi chan chia tia chuan thil thleng chu a in chan ani elek chuan a hna thok te chu a vil renga thil thleng do omlo tak tak te hi ama chunga a thleng bi kani in chung an then fai masak ber ni chuan pangpar khoina ni om tak hiam hu a concrete siam ni in concrete siam vek do san chunga chuan a in hunga a him nge him lo tlamai thei din hmuna ading em ti vel chu a enfia alo hne chapia na khoipo a khoi che hlei thei lawa wang chuan a him tura chuan anga ya atuka chuan chu pangpar khoina a kalpel don che atia chuan a thloin aron thlok thut maya alua fulo na chu in chitlem te che ani alua lo thleson je man chu awan nei pui hlawa ma se a ke ero a che son man lawa a ke chang chu a ke them chuan atlak shama a ke chang pani ru atlia pha ani he thi thleng hi makati ema a chan chu a mania khan uluk takin a lo om lo kha a endik khapa anrit ema a nge chabok ani kha chutiang thil hlo om tlamai thei chu a om lo an enfia le zungzunga nirei lo te chung chu chol lok chu arotta ani hetia na an chol san zuai lai hian ama in pangpar khoina enfia tur chuan a kalnon le a in hunna do san chu a hlaya arwal rem chaviau boka pangpar khoina po kha a thol tha hen viawa buk thla thei ani lo shima ti tla tur chuan thachak tak manangai dona vom tur phei chuan mishing pa ngai tha chuan atlin lo lek mai thei ani ti pal thil thuwa thleng thei ni inangai lawa ari ru chu abwai ve nok to mase nalak lo nei lai ania thil thleng pakhat wang maya a thil ti thul chu adu chuang lo tuemo he in chei chadu lo viau tu hi an omani thei mai angem ti te chu angai to a ti nat po a she don mia lo ti a sha chuan angai a tha thei lo he thil a thlen nu lok hian thil hlo taka tong le a in chung lama en kwal mai la chuan chhata chanchin bu lo in pha duai hi a hmuwa chanchin bu chu a han rap ringota a chhuat chu a kwati reng a shelo chiang deuh mai hian a tla hola a tla thlatlang lo hlo he thil thleng hi chu shilfia dan ala oma a hna thokte lo chet fel tok la owang ani thei thil thleng chu ala en liam thei mai zela ma se a hna thokte thleng chuan tonan nei chanta na an chhun zom zela in ban le abang de chu alang het chaviawa thaka ngai don lo ti a hria chana lom hle sum sian tura tlem sot don ma se in chung lama pindan bang vel te chu thaka ngai don thunga tuk verle in chung in rem dan neu te chu siam chat ve ka do bok chumi tur chuan huna du hnem ve dona London lama kirle in architect te aron kwala abuai ve hle London ani ni che ala cham man dia chuan phone call adunga farmhouse lama anha thokte zinga pakhat ani aron phone tu chuan buaina an nei thu aron thlena in chunga chuan thom mak tak kan hrian na sat thu aron soya thil chumri bur thomte thil ke thomte hania elek chuan hnain thoka chu tiang thomte chu om ve bokang chu ti in lo chang maya ma se na thok tu chuan thom lo chhuana pindan te chu an enfia china ma se engma an hmu ngai lo thu te an thom siam ani lo thu te chu athiamang tokin a soifia thom chu aring thei bok sia na thok tam tak chuan an hlawa an tor thei to lo ni in a soya eleka thinrim chuan lo thok to lo mai ro ti deuh muk ringot to
Mase alo kol tu chuan chabi zong I dana min shilla ramsai moran nungvel thom siam po ni theya keman kalo va in fe don nia atia mase elek chuan a in kal hleinem engma in kal lo chabi angai lo ti na chang room chen khat hi a in kal tlatalom tia alo kol tu ina chan le chuan elek chuan makati deu eng room ma akal lo tia chiang bok si pakhatina in kalati tlat sia anin hnial thin rim le lek to atopa chuan ven fia phot mai te ati topa ani po chuan chanchin alo thlen le tur tho shilin anin biakna chu anti top ta ani elek chu a in ngai to avung vunga chutiang na thok doi lutuk alo chhor chu a in thir lek a in tia mangein a na thok chuan a ron phone le a in chunga lu thei lo thu chu a ron soi le in chung lama thoma sia kongka om zonga lu atuma alu theilo veka kongka pakhat phei chu tlo chia ta tum hiala tlo po atlo nging thei ei lo ni na soi kong khar te chu thing phel manga siamania ti chia dan wangai to mai ta che ti ina shil le a anu loka chuan phone call chu aron kal le a na thok pa thau chuan thomeng ma om to lo thoron soya kongka te chu ati cheta empty azo chuan ti chia da ngai lo thule alo in hon le vek to thu chu aron soi le elek chuan makati dewa mase thom satlia wang mai maya an na a chuan op chuan a thina tirim viau bok atu ka chuan man mo dewa honal na latuma na thok tur thar zon angai nual don bok nen phone chu da in a thom no te chu asiam mol mola chuti lai tak chuan a phone chu aron rile mase tun chum chu anna thok ni lavin a architect ron ne na changin ania elek chuan in chung chu uluk takin room tin ate kwal veka mase room tin ate kwal na an han chu chuan a in len zong nen chuan a in mil theilawa chu thil makati awang chuan aron kol alo ni a thil ti photo china ni awangin ate dik lawani chu an ring lo ve a thil ni thei om an han ngai to chuan an hmu tel lo pindan thuruk alo omreng ani chu an ring deu hetiang in hlui hi chuan pindan thuruk anei le zuk china elek chuan kal chau atum to shimshima alo entur thu chu asoya atuka anna thona lama panna konga te chuan thil thleng zong chu angai to aneu newa he pindan thuruk khian engki ma shilfia mai thei ani atiril ru neu pindan thuruk alo nei ani chuan sazu emo ran nung dang an lu tanga chu chuan thoma ron siam china ni aring ril ru a khwa a thlen chuan anna thona hmun lam chu apan ngala anna thokpa Dennis khan lo muaka a thiam pakhat sipai bang lo omtel bok an pathum chuan a chhong chung lama chuan an inzui chawin pindan thuruk chu an zong ta a bang chu an han chukwal kera atopa chuan pindan thuruk chu an muta a makanti hlom viawa mase annuwa thil thleng hi amak ma zok amak mai ni lovin arap tak zetani an bang chhut kwa ka chang chuan elek chuan a han bi a mi en mang chuan a chhun eng boka pindan lian chu ani shan lawa a mi en ken chuan a han chhun kwala dinglam panga han chhun che chu a thil mu awang chuan a khong ngai vek thei hlim thladum mihring pian zia sang em mai lo ding reng chu mu a ala kun de ngul zui hlim thlama ni se a engken chuan na chhun tlang mi alawa a thil mu ai ma chuan a benga a thil hria chuan a ti hlau zawk thom maklutuk shilfia har satak rap ombok si chu a hria a ama soidana chuan thil tlake chhuai rikara zong hlawa anje rong ri ne na te khin deu a thil mu le hria ti awang chuan a tol hnung roka mase a om hlat pau le a thom hria chu a ring tula an vai chuan thom mak tak chu an sheveka du lo via mase bangkwa chang chuan an midan la son theilo bangkwa lian vak lawa chang chuan pindan thuruk chunga thil chekwal chu chiang lo ruai hian an hmu theya chu vele bangkwa chang chuan thil khudum hi aron zam chuak ngoi arim chu a che ema an vai chuan an ka le nar chu an hup veka an luak lek to hlim thladum lo chuak chu pian zia a aron in siama tukver le kongka zong a in honga
thlia lu na sat te reng nen thil khu chu a chem dar ei lova mun khata chuan an zam khoma alian tul tula adum tul tula pianzia aronin siam lai chu maktilu tu khianan en veka chuta kudronin siamin an lama chuan aron fan phei dua chuta zet chuan an en thei to lo anin hera an tlan cheta vekani hlimthladum hi tharau swal na thona hian akomuna thashanga ni satlia lava tharau swal nge yani ti elek po hian a chiang em mai ani an tlan chiat na lama chuan an man hmu lutuka an na thok chorpa ber chu tlu swalin a kudro ati tliak nge a ma se ding thei an ni to lo an hnunga chuan hlimthla chuan a zui ni in an hria a hoipo an hoilet ngam lo ani thohlop le khur chung chuan pona chuan an tlan chhuaka an han hoile chuan chu in chu pa ngai tak hian a lang vek thosia kal chunga chuan man hmu tak a lut rokin anin khal hotanal nalani elek po London lama chuan a kera a thil ton zet chuan ril rumu mala putir theilo a thian rin em pakhat chu bia in a thil ton zong chu a shil fai veka a thian pa chuan pui thei dan konga hria ta be se ani ma se a thian pa chuan arin lau tak main a lau nui mai maya chu a be se lau top thilani a thian pa chuan man lai in sak dan vel chu soi fe in an pin dan ruk an soi chu mei khu chhuana chimni nen a in zomanga banga kwa an siam ta ka kha chuan thil khu rei tak lawin kho khom to te kha an ron zam chuak ta ani arin tu alo shila thomte po kha sawa thomani aringani elek chuan a shilfiana amamo lai takani boknen a thian pa thu soi chu ani om taketi in chu in chu beidon san mai ata chuan ala ui ve boknen voi khat chia han be vele shim chu aril rukta ani farmhouse lampan chuan a in khal chuak le a hei bak hi chu akal to lo chiang viawang tun chum chu cross a king tel ve nge ya so nulama farmhouse chu a thlenga aguda cross hum ran chung chuan kongka chu a han nam honga ama a hlim thladum dinna chuan engma om to lova ma se a thil ton to te chungai toiletin a tiril chu ala khur thei aguda cross king wang chung chuan akal kwala ramhwai no chhuana na pui thiam ten an thu cham china lo shal ve chu a thiam angin a cham kwal ve a iswa krista minga han soiri cha chu biak indari chu a shetamaya chuta kepen thom ring em mai alam panaron kalni om tak chu a sheboka abul hnai maya thom chu a om to ma se eng thil ma mulo chu vele thachak tak chuan chhuata chuan anam thuroka across ken lai po chu chhuata thlawa a hlaulu tuk chu om ngai na she to lo chuta mishing o ngei mai chong shat lava ariad nok chu a mai zon taka chuan a sheta a ma se eng mala mu chuang lo a han hoi chwa chuan across ken lu bawrua ka lo kang wa chu mu a mu theilo chuan cross chu a ulbung tamaya abung chuan a ron vom le papa a thleson mana ma se abana chuan a fu ta thawa a shiam lai lo ombok nen akuta chang chuan thisen a far nga zoi theile theilo chuan awak sona biakin dar ni om tak chu aring tul boka engtin nge ka ra thlena engtin nge ho ti po a shemu mal to lawani damdo in a thlenga a hliam chu an lo boy pui zunga chuta chuan farmhouse chu a hlat hle to ti a she chhuak ve cha damdo in a chang chuan real estate lam chu abia a chu in chu adu to lo thule an du dan na ti turin a shil ta nge a voite khat po akir to lo tur thu chu a soita ani tun hnuwa po he farmhouse chevela hian intam taka ding thup to a ma se heina din na hmuna hi chuan eng in ma an sangam lawa in saktuma na thoktia piang chuan thi na le chhian na rapthlak tak an tong china a hnai po an hnai changam to hlom lawani ole tunjumatan chuan khati zong kha ani le ri phota atop thlengamin lo ngai thlak sakawangin kalom ema ka video te ingai na zong ani chuan khongai takin ka channel hi min lo subscribe sak ve don nia ka soitel ngai lawa a thei phei chuan min lo share sak don nia kalom biawang